Voina movie kan en how tur hi kumsang khan sakwa somko pariata ti chua The Parent Trap movie ania a film te kan en how in he channel hi munominti ni chon min lo subscribe pa min comment sak ve thin turin kan ngen chawani ni pui chot lai ania kariat lai o tur mei chetan bi ka summer camp buat soina mun Camwell dena chuan aron thleng khom zuta min chulai mun chu nuaman ti hlom hlea tun tum kem chu mus lai kianga an nei dona wangin tum dang zong ai ponan phura Hailey Parker langin ani hi kumsom pakhata upa ania North California lammi ni in pa Nick Parker chuan Vineyard huan zau tak mai ania kem na hmuna thlen rual chuan Hailey chuan thian pahnih achar dera eni kumsom pakhata upa ve tho London atang ron kal chu aron lang vele a anu chu Elizabeth James ania inni core design tu lar tak ania anina na thok Martin chuan aron thla anin chibai thin dan limom zat mai chuan anin thla an mele mi zia te po chuan in analai tam takan neya chuti rolin ani hi angoi choin a chafel zoka Hailey thung chu a harwangin chafel clip khlep ani velem lova ni khat chuan kem na hmuna chuan fencing game a anin tungtlang hlau meya helmet an khuma wang chuan an mel an hmu thei lova fencing game an thiam tok dan te chu a in angtlang hlea chakzok po nom theilo hnuwa atopa chuan vandoi thlak takin eni chuan Hailey chu anam tlapal hlau maya eni chuan ngai dam dil pa chuan a kut chu a pe a ma se Hailey chuan a kut a han von chuan tuya chuan a hnuk la ve ta an pahnih chuan an thin rim hlea an luk huna hlipa a hanin en chuan inanganin ti chu an phu chiang hlea Hailey chuan eni huat thei turin a tom khuma in hial tanin an camp counselor chuan a ron thel ta top mai ani azana chuan poker game an khela Hailey chuan a chaklo zok zokina ruak veka mus dila chena ngam le ngam lo thu chu eni chu azota ti chuan eni chuan Hailey chawna chu apom ta ma se eni chu avandoi zoka atangin a chaklo ta mus le ka chuan ruak vek chuan a zong thata a chu ti lai chuan Hailey thienda chuan eni thongno chu lai nan tlan po pui ta dei meya eni chu thinrim hlea phubalak chu atum ta chu mitu ka tang chuan eni chuan phuba chu alata an pahnih ni chuan thil ti sang sang mangin thangan kam renga voi khat chu an counselor zo kan thangkama a o wang chuan an man chuak ta a hremnan an pahnih chuan cabin fal taka chuan anom tlan tir ta chuta po chuan in huat na chu top chuang lovin an lain kom hlei thei chuang lova ma se ani in Hailey ama tuk ver khar thailo puya tang chuan an kom chho ve tana an nun dan le an chung ko chanchin te in hril tanin ani chuan anu ne na an chen thu te ate te anu le panin then thu te chu a hrila Hailey po chuan a panin chawa an chen thu te anu le panin then ve tho thu te chu a hrila an pahnian birthday po chu ai nang ti an chuak ta ani chuan in zomna an nei nge ringa an pahni chuan an nu le an pa in nei thalak alai taka thleran nei ve ve chu a in zom dik chi ani ti an hriat phei chuan una wani ti an chuak ta an hlim le lom lutuk chu an mi tuite pot la ta hiala chumini tang chuan an pahni chuan an kom chho ta charchara zana chuan an nu le pa chungchang te an chung te le anom na hmun chungchang te chu anin hril ton thina pakhat chuan anu a hmuchakin pakhat chuan a pa a hmuchak ve thunga eni chuan ngei tona thar aneya an kem na tanga an ho thei huna an pahnia an ni na te thlak thlenga pakhat jok anu bula avoi khatna na kal tur le pakhat jok apa ala hmu ve lo bula kal turin an ti thuta anin an em wang chuan an man chhuwa po anin ring lova ti chuan phur takin an muta atuk ni lo thlena tang chuan an pahnih chuan anun thin dan te an ti thin dan le an menar zong zong te chu anin zirtir chho tana anin le avelom dan thlengin anin zirtira inchi baidan maksak deuh thleng chuan anin zirtira eni chuan Hailey ang turin asamatana abenga verboka an kem hun top chu thlengin an ni nan thlak fel hnu chuan an thian te chu an mang tha Hailey chu ana ang chuan Londona chuan a thleng ta Martina chuan lo hmuakin anin chi baidan chuan anin chi baya alan dan chuan Martina po chuan a hrisang lo ni na langa Hailey chuan anu te in a thleng chu alom hlea apu Charlie chuan lo hmuakin anin ku avong vonga anu a hmu phei chuan alom lu tuk chu a ku avong vonga anu Elizabeth na thona te chuan kalin a hun tam theyang ber anu bula chuan hmana tuma chumi hun chu rem changa lain anu hne na chuan apa ni kanena anin ton dan te engang mi nge nia angai ve dana hria chaka wang chuan a zota anu Elizabeth chuan a fanom dan chu makte hlema se pa chungchang chu a hrilta Queen Elizabeth tu long lian taka chuangin chu long lian chuan London atang New York apan thina chu long lian chu anu Elizabeth le apa nikate in ton tana chu nia tin chu long nge mai chu anu Elizabeth le apa Nick Parker ate in nei na hmun chu ani
eni po chu Hailey ang chuan California lam chu a thleng ta nge ya a pian tira ta mu chak em em pa chu avei khatna na huwa ako avong vonga eni hlim le lo mutuk chuan a pa chu a kha to kin a kau chena in lama chuan Hailey ne ni Jessie le Hailey wi chuan an lo lo ma Jessie chuan thasang lo ma se an wi te chuan Hailey ni lo ti hrian ni om tak chuan a bau khum dura chuti eni hlim taka lu lai chuan pon lama chuan a pa le a bial nu thar chalo le mel tha em Meredith Black nen chuan an lo in hmuwa eni an pahnian om dun lai hmu vel chuan a omnum lo pha sot thina Jessie thung chuan apa nika poisa wang chawangai zong ani thu eni chu a hrila eni po chuan a thu soi chu a ringa atuk chuan apa nika chuan eni hne na chuan Meredith chu an chung komi ni ve se nga nge anga yang tina zota eni thung chuan hunrei takata to u mei che in kompui tur le in fiam pui tur a du thuina changa apa chuan chu tiang thilani lo thu le Meredith chu anupui turata na anei tur thu a hrila chu chuan eni chu ati thin rim hle a apa ni ka hne na chuan nei lo sham turin a nge na ma se pa chuan nei lui thawa tuma eni thin rim lutuk chuan Hailey anga a chu thai hilina pa chu friends strong in a how ta shepa Hailey tu soile friends stronga tongvel chuan apa ni ka chu ati hril hei hle a Meredith chu lo kalin ni ka chu no pangwanga ril ruti halo turin a hrila Meredith chu eni betur chuan akala alaka chuan mi fel le thatak angala na tuma ma se eni chuan aril ru le mi je tik tak chu a hraru kara Meredith hne na chuan alano pangin a mel tha ama sexy boka chu chuan apa chu a hi pa ma se in nei na chu pon lamalan dan le nom chen na chi ani lo ti na shila Meredith chu insum thei to lovin ani no pangmei mei wanga a then lo tur thu le kar ni nuwa apa ne na anin hol tur thu a hrila chung thil Meredith in a hril chuan eni chu atimang ang hle a azana chuan thilom dan zong ta chu Hailey a hril ta veka apan hun rei lo ta chunga nupuyata na ani vat tur thu te po a hrila eni chuan anu chu in nei na thlen ma California lama hroi vat turin a hrila an ruwa man na le ani na chu apu Charlie an a hrachuak ta a apu chuan chung ta chu zeb lawa anu Elizabeth hril vek tur chuan a tia Hailey chuan chung thil zong chu anu bula chuan hre hle ma se a hril ta veka anu Elizabeth chuan hawa hnekin a thinlunga khoi em a afanu kum tam taka hmu to lo zok chu ako angoi ngoya eni zok po chu Hailey ni lo ti chu Chelsea chuan a hrachuaka midang zong chuan an ni na te chu hravek to ma se apa ni kale abialnu Melanie ti chuan an hra velova Hailey chuan anu Elizabeth hne na chuan California chukvat turin le apa ni ka ne na anin leichi na chu siam thale turin a nge na ma se pan nu pui huala nei to ni ti chu azepa kumtam liam to ma se Elizabeth chuan apa ni ka chu ala hmangai na la du ni ti chu arin thei meya Elizabeth chuan Martina po chu a thian anga kalve turin a soma ti chuan anu le apa in hmuti le theinan chuan eni le Hailey mei ba ka Jessie Martina le apu te po chu an tel veya San Francisco hotel pakhata chuan in hutlang turin an pen fela ma se chulai hmun chu nikana nu pui hol ta chunga hmu tumna ani ve boka elevator in khardon lai tak chuan Elizabeth le nika chu anin hmuta a Elizabeth chu afanu te pahnih thil ti dana chu na lom lo hle a achan chu a pasal hluina nu pui hol danga nei to wangin tina pasal hluini ka chuan a hra chang to lovin anu pui hol thar ne na an hlim hmel em awang chuan alunga ina thinarim hle a Elizabeth chuan afanu te pahnih tena tituran du ang zong ati zo to thule arang thayang bera eni chu London lama a hopui le ngal tur thu a hrila ma se ni ka po chuan Elizabeth kumrei taka hmu to lo chu ala thei hil bik lova hotel hmun sang a chuan zong ta charchara a topa chuan Elizabeth nen chuan anin hmuta a phure ma wang chuan pula atlak pha ta a an pahnih chuan in bia in an fanu te pahnih po chu an ni na in thlak thleng to lo chuan an ron langa nika chuan a fanu pahnih te chu kumsom pakhat nuwa a hmu le wang chuan a hlimin a lom hle a anu pui hual Meredith po chu a ron thlenga Hailey le anai te a hmu chuan a phuchiang hle a chumi zana chuan anu le pa te pualin surprise dinner an lo buat saya yaach moi taka chei chunga chuan anu le pa te chu hun hmang turin an kalsan ta a an pahni chuan hun hlimom takan hmanga an tun ma huna anuam lai le shom lai te soi chuakin an lunga leng thar em a an pahnia dinner an ki lai po chuan ti zelin an loin ngei lo thin na le anin hau thin na te an ngei to le changa anin chhir thin thu te anin hril tona nika chuan anu pui hlui Elizabeth chu an fate ne na kar to pachol mang ho turin a soma ma se Elizabeth chuan tu hle ma se a hniala chung thila faten an lo hriat chuan ngei tu na thar seng le in an nu le an pa ta chu anin koprem tir theidon lo tak nialin an hria an pahnih chuan anin cheidan engkim le an thomhno po in ang ve chuan an hata a
anu le pa te po chuan an thasang lova Annie le Hailey chuan holiday an man zo huna che ani na an puang chho tur thu an thila ti chuan anu le pa te chuan holiday man ho chu an rem ti ta a holiday trip nei tura an chho ho don lai tak chuan rinlok ang ngein Meredith chu ati thin rim hle a chumi hnu chuan Elizabeth chuan Meredith chu ama aya an trip nei na tura chuan kal turin a tia chutia field trip an nei na chuan Meredith chu hiking ati ve ngai lo wang chuan a chau ma hle a chu rem changa la in anu nau chuan Meredith ti boidan tur chu an ngai to ta a aip te ata chuan lungtam takan hno saka tin liking mangin an ti thai boka chung chuan ati hlau hle a ma se Meredith chuan chung tiang mei wanga apa then lo tur thu le an la in nei vat tur thu chu a fate pahni bula chuan a soya ma se Annie le Hailey te chuan Meredith chu ti boy an top san chuang lova a chhuna thil tam taka tona wang chuan Meredith chu mutma du ta sleeping pills ai ma chuan apa chu fopin akal ta chumi zan laia chuan Annie le Hailey te chuan Hailey butna chu zon chuakin luya chuan an the pheita atuk zinga chuan Meredith chu luilai taka lo ma wang chuan ham hai hle a tuya chuan tlak pha ta chumi nu chuan thinrim tak hian nika chu aron pana nika fachim om tak tak te anin thu le ama nge afa te chu thlang turin a tia amai ro chu nika chuan ol sam tak hian afa te a thlan jok thu a shila anin hual na po chu ti top ngalin thinrim takin Meredith chu a hung ta in an vathlen hu chuan Annie le Hailey te chu an hlim hle a nika chuan Elizabeth ne na chuan Meredith ne na anin hual na chu a top to thu a shila a fanu ten Meredith mi zia le ni na dik tak an hria tira wang po chuan a lom hle a an pahnih po chuan anin ne le so to hle a zanan fanu te an muthil to hnu chuan nika chuan Elizabeth chu in hnuaya wain da thatna chuan a hruaya Elizabethin anin nei nia an wain ina hmu chuan alunga lengin a in zoom zo lo trepa nika chuan alaka inti pachan kherangai to lo thu a hrila nikan chutia photum lai tak chuan Elizabeth chuan du lawin a hnara hreum ti tak chung chuan in chung lama chuan a chhota zoka atuka chuan in mangthana hun le in thlana hun chu mangin anai le Hailey po chu anin ko awangwanga Annie le anu Elizabeth te chu ro sur sang kara chuan an in lam chuan pan meka Annie le anu Elizabeth te inan vathlen chuan rin lo tak mai hian Hailey le apa ni ka te chuan in chunga chuan an lo nga ka hetian pahnian thlen ma thei jok na chan chu Concord thona chakchia chuangin chu apa ngai a in ale deuh thoin an thleng ma zoka anni pa fa chuan anu le Annie te chu an chan du to lo thu an soya apa ni ka po chuan Elizabeth ne na chuan ngai dam dilin akal tak nuwa voi khattal alet lo wangin ti soldang anei du to lo thu a hrila chuti lai mek chuan Annie le Hailey te chu anu le pa hlim hmel an hu wang chuan an hlim hle a ti chuan a voi ni na tan chu long lian Queen Elizabeth tu a ngei chuan an fanu phir pahnih te le an chung te nen chuan in nei na chu an hmang ho le ta ni